chatuan anu na kan neyem ti kan riat theina kong pakhat chu tharau thiang lim kan neyem ti ma ni in en fia hi ani chuan tharau thiang lim kan neyem ti chu engtin nge kan riat thei a chan na chu thon khat zohana bung thum chang somni pali a hian a om a thu pek te zom chu ama a om renga ama po chu ama a om reng bokani tin hemia hian ama chu keima nia a om reng ti kan ria tharau min pe ka hian thon khat zohana bung li chang som pathum lo cher leang ama kan om reng ti le ama chu keima nia a om reng ti hemia hian kan ria a tharau min pek to awang hian kan han chiar tak bible changa te khan ring tu te chu pathianin tharau thiang lim min pe to ti chiang takin min hrilani tharau thiang lim kan nei le nei lo kan riat theina chu Krista thu pek te kan zomem ti ma ni in en fiana ani chu chatuan anu na nei ring tu te chuan Krista thu pek te an zom Krista thu pek te zom ti om zia chu Krista thu pek te chu ring tu nun kong hruai tu ani thu kan hnung khan ka soya a ria pu kan la ompo ka beise ring tu du na lian ber chu Krista thu pek ne na in milanun hi ani ring tu chuan anun dan te chu Krista thu pek nen a in millo ti a ria tin asim turte akal san turte ati tur mak mo te ti turin a in pe reng chin a thu pek te zom ti om zia chu ani chu tia ang mi chu ini em tharau thiang lim nei te chu tiang mi chu an ni e ti in min hrilani heng bible changa te hian ani le ring tu te hian Krista thu pek te chu kan zom fam kim theyem zom fam kim thei lo awang le chan chu ring tu te tharau chu suala ta chan dam na fam kim chang to ni ma se kan taksa ero chu chan dam ala ni hri lo sual khoi theina hnuaya ala om chu wang chuan a thu pek te chu kan zom fam kim thei lo he sual pu taksa kan om chung chuan kan zom fam kim thei lawang chan dam kan ni khan kan tharau chu pathian thil ti theina awangin piang thar alo ni a mi hring thar alo ni thu Korinthon ni bunga chang som pasaria ti hian min hril chumi awang chuan tu po Krista a chuan thil siam thar alo ni a thil lui ta chu alo ralta a ngai te u alo tharta thil siam thar lo ni ta chu kan tharau ani thil siam thar lo ni ta kan tharau chu Korinthon ni bungli chang som paruka chung lam mi hring ti ina kowa Kolosa bung thum chang som le Efesi bungli chang som ni pali aro chuan mi hring thar ti ina ko chung lam mi hring ani lo le mi hring thar tia a ko ring tu te tharau chu chatuana tan chan dam suala ta tlen fai to sual kai to lo ani suala huwa a Krista thu pek te chu engtik lai po in angai na ring tu te taksa ero chu chan dam alani lo awangin ti sathil te ala du reng ring tu te taksa kan ti chu kan pian pui mi zia ani Bible mi hring hlui ti in a ko ring tu te chu chan dam kan ni nu in du dan le mi ze in anglo mi hring thar le mi hring hlui kan lo nei ta ri chu du dan le mi ze in anglo mi hring thar le mi hring hlui te chu ring tu chung lama an in do thin hemi chung chang hi rom bung ruk le bung saria khana soyani ring tu tik tak chuan englai po in Krista thu pek te zomandu ma se a chang chuan tak sa chak na u min thil suala ti thin mi tuina mo ring tu ka ni nuwa sual ka ti to bia lo ati chuan chu mi to theiani ti thon khat johana bung khat chang re ta chang soma ti hian asoi sual ka nei lo kan ti chuan ma ni le ma ni kan in buma thu tak chu ke ma ni a om lo ani
kan sual te thupa kan choi chuan kan sual te ngai dam tur le kan fello na zong tleng fai turin ama chu arin omin a felani thil ka ti sual lo kan ti chuan ama chu do theya kan siama athu po keima nia a omlo ani ring tu te hi tu ma kan fam kim lo van ram kan thlen ma chu kan fam kim lo wang sual kan ti pal thin ma se ring tu ten thil kan ti sualin kan chunga cheng reng tharau thiang limin kan sual min hriat tira pathian du zong min ko mu'a adu zong a om turin min kai roi thin mi tuina mo isua chu ka ringa lom ti in athil sual ti te chu pathian du lo zong ani ti hreng chunga in chirna themte po nei lova du tak le nuam ti taka ati zom zel thei chuan chu mi chu ring tu dik takani thei don em ni ring tu dik tak chuan sual ti thin ma sela suala khana om reng lowa sual ti hi anuam ti berle adu berani ngai lo awang le achan chu tharau thiang lim achunga a chen wangani hei hi ring tu dik tak le ring tu der te in an lo na chu ani tharau thiang lim chu ring tu chunga engtik lai khan nge alo om FSC bung khat chang som pathuma ti hian min hril ama chuan nang ni po thu tak thu in chan dam na chan chin tha chu in ngai tha ka rin po in rin nu in ama chuan tharau thiang lim tiam chuan chin chia in om kha Krista chan dam na chan chin tha kan ngai thang nuwa Krista chulal le chandam tua kan pom ve le khan tharau thiang lim kan chang ti min hrilani chu chanchin tha chu enge ani korin thon khat bung som panga chang thuma tanga chang lia ti hian min hril Krista chu pathian le khathu angzela kan sualte awanga athia an phuma pathian le khathu angzela ni thumnia kai thoa a oma ti hi chanchin tha chu ani pathian le khathu angzela ati hi apoi mo em ani Krista ilorin na chan chu pilalite pusang atena inlarna kan mu anti van ram chan chin te meidil chan chin te iswa chan chin te awang nilovin pathian le khathu Bible mi hi ani ngai turani Bible Krista chan chin tha kan ngai thak nu in Krista chulal le chandam tua kan rin ve le kan pom ve le khan aring tu te chuan tharau thiang lim kan chang theu ti Bible in min hrilani ani le tharau thiang lim chu ring tu te chunga eng tik thleng nge a om don FSC bung khat chang som palia ti hian min hril chu pathian ro puizia faknan ama ta nge tlan chuana turin kan ro lo na tura zakham na ani vanram kan thlen ma he khowela kan om chung chu ring tu te chunga tharau thiang lima om don ti min hrilani chu kan thi thlengin tharau thiang lim chuan ring tu te chu min chen chil don ani chu FSC bungli chang som thuma po chu ti tho chuan min hrilani ring tu te chunga tharau thiang lim a om na chan chu enge ni ring tu te min thamuan tur le athupe te kan zom theina tura min pui turin thon ni korin bunga changa le FSC bung khat chang som pali te bungli chang som thuma min hril dan angin ring tu te thin lung chunga tharau thiang lim a chen na chan chu ring tu te hi pathian ta kan ni ti pathianin min chin chia na ani mai ba ka chatuana nun na kan nei ti pathian tiam kam na ani tharau thiang limina yem pathian in afa paring tu te apiang chu tharau thiang lima pe ti Bible in min hrel engtik lai khan nge min pe Isua Krista chulal le chandam tua kan rin ve le khan min pe tharau thiang lim kan nei ti chu engtin nge kan hriat the athupek te kan zom em ti mani in enfiana hian kan hre the
tharau thiang lim chuan ekdik theng nge ring tu te min om chil don min om pui don he khowela kan om chung chu min om pui don van ram kan thlen ma lo chu min om pui don van ram kan thlen huna po min la om pui zel don chatuanin min om pui don ti zohana bung som pali chang som poroga lali son min thril to ni chuwang chuan ring tu dik takini chuan ni tin bible chiarla bible a krista thupek te zo min krista anna konga thanglian ze turin pathianin kan za in malmin som thero se